Awle thlirtute chibai ule tun hunah hian Khawzawl Boxing Association Khawzawl District Boxing Association chu an hruaitute Mizoram Boxing Association Misba an ti a, chu mite thu ngaichang lo leh thu awih lovin an lo kal avangin dissolve a ni ta rup mai a, pawi khawp mai a, chumi avang chuan tun hunah hian hruaitu te General lam atangin an rawn kal a, mi pathum lo kalin he mi thil lo thlen dan chungchang leh Mizba inhruai inkaihhruai dan ang chi te inhrilhhriatna neih a ni dawn a. Pu Hmangaia Lawndo kaihhruai chu dan Rules and Regulation bawhchhiah a puh a nih avangin dissolve a ni a. Tichuan, hruaitute hian a thawk body in hruaitu thar te an rawn ruat nghal dawn bawk a. Chumi programme chu kan thlir anga tin, Pu Hmangaiha Hlawndo biang biakna te pawh a theih chuan neih kan tum anga thlirtute khan kan lo ngaichang zel anga like leh subscribe tih te kha A thei theiin min lo tih sak ula, lo share ula tin comment lamah khan hemi chungchang hi in ngaihdan kha in thawh thei reng a ni tih kha kan han sawi tel bawk a ni, i lo thlir zel ang. Chiap tak karah hetiang program kan nei thei hi a lawmawm a, kan vai a, boxing tana kan inpekna a ropui tak zetin ka hria. A bikin kan sawi duh chu kan Senior Vice President Pu Lalni Enga leh kan Joint Secretary Pu Suak Chhinga te hi hman atanga i Boxing, Mizoram Boxing lo kaihruaitu engkim a bul leh bal a te an ni a. Annin vawiinah programme nei nei sa ve ve, nei lai ve ve ni chungin a tul zia i hria a, i an programme te kan sel a, vawiina min rawn tawiawm thei pawh hi i lawmthu sawi ka va hrim hrimin ka hria, i an ni pahnih hi bikin i an duty, kan duty a nih tlan rualin an chungin ka lawm tak zet a ni. Hei vawinia ka rawn kal chhan ber chu kan hretlang vekin i kan hretlang sa vek a. I Khawzawl District Boxing Association kha a thawk khan i hun rei tawh deuh takah khan kan ruat a. I a kum han sawi dawn ila ka sawi sual ang tih ka hlau a. Inthlan hun a lo nih chhoh dawn khan Covid in min rawn ti buai ta bawk sia. Tikhan a kan kan rawn kal dawn kan tia hei pamar huai hnenah pawh kan rawn sawi thin. Kan rawn kal hlei thei lo ni. Hri kha a changin khuti lamah a tam a, a changin het lama tlem laiin he lamah chuan a lo tam leh a, kha kha kan dinhmun a nia. Heti laia boxing hmangaih a i theihtawk a hruaituten in lo beihna hi a Mizpah headquarter ang pawn kan lawm em em a inchungah i hruaitu nih hi a hau tak zia pawh hi kan hre chiang a. Chuan a thawk a kan ruat kha kan ruat hmasa te chu Pu Hmangaih te kha an nia, a midang kha chu sawi tel awm le Pu Hmangaih leh aw midang te kha a ni ta. Kha kha inthlan an duh lutuk tawh a, amaherawh chu keinin hun a la awm thei si lo a, i khu lamah keini lamah chi a tam si, kan chhuak thei si lo. Tikhan anni khan inthlan an. An tum e tih kha kan inhre ta si a, group an rawn post te kan han en a, kha kha keinin kan han hriat ve leh khan election nei lo la nei hrih loh tur leh Mizpah kaihhruaina lo a i election lo buatsaih loh turin ni 24 thla khat 22 khan kan han hriat tir nghal a, i an ti lo mai dawn emaw kan tih lai khan umm. Kan beisei lo deuh maiin i chawlhni ni 30 thla khat 20 22 dar 12 khan an nei ta hram a, a pawi kan ti khawp a. Engtin nge kan tih dawn kan tia a, boxing hmangaihtu theuh kan nia. Ih kan ngaihdan in ang lo deuh te pawh nia amaherawh chu a district hruaitute chuan headquarter te thu ngaichang zawk tur an ni a, anni hi action an chungah pawhin action han lak a tih pawhin kan hreh khawp hei kan rawn committee a ah kan khel nasa ang reng khawp amaherawh chu Mizba ina headquarter ina in inthlang lo tura kan ngen ngawih ngawih a keimahni tel lo a inthlang lo a lo ti lo tura kan ngen ngawih ngawih chung khan an ti lui ta si a, kha vang khan lo theih lovin kan Executive Committee te kan rawn ko chuk chuk a, ni ruk thla hnih 2012 khan hreh tak chungin kan rawn dissolve ta a, Pu Hmangaia pawh a thu leh awm hma chu i tiam chin awm lovin kan suspend nghal a, chuan heti laiah pawh nge Pu Hmangaia te ho pawh Boxing lo hmangaih a, kha leh chen lo kal an nia, umm boxing lo hruai an nia, kan za em em i anmahni pawh kan fak em em, amaherawh chu Mizpah headquarter thu ngaichang lova i lehkha kan han pe chung pawha i lo ti hrih lo mai ro i nakinah remchangah kan rawn i neihpui ang chu kan tih pawh a an hmanhmawh lutukin tikhan lo dai pelh palh ria te pawh ngai ila amaherawh chu dan hnuaiah kan kal a ngai a, i a district kan enkawlna pawh Mizpah headquarter te pawn i strict ve deuh taka kan inkaihhruai nih chuan i kan in control na Mizpah headquarter pumpui Mizorama kan function dan te pawh hi a nghawng palh ang tih te hi hlawm avangin hre tak chungin Hei ani pawh hi i Mizpah activity hrim hrimah hei tel hrih tawh lo turin i amah hi kan han phuar hrih bawk a, i a pawi kan ti khawp a. Chuan khatiang a nih chuan kan tia keini lampang pawh kan han committee a, heti lampangah i pama hruai te, A chang chuan Pu Thazula pawh ka inbiain ka hria. Chuan Pu Sanga hian mi rawn be ve reng bawk a. Umm heti lampanga election awm dan hruaitu inruat leh mai hi kan tih theih chhun a nia. Tun dinhmunah chuan an inthlan kha i a rem lova, i a thawkin hruaitu tha lo inzawng rawh u, lo indap teh u kan tia. Tikhan keini pawn kan vei khawp a. I nangmahni chungchang sawi hian committee mai bakah i phone te hian kan inbe nasa thei a, enge tha ber ang a, a midang te pawh nang hmangaih te pawh an rilru nat loh dan deuh te a changin kan han dawn a, i neih an rilru nat loh dan tur deuh te amaherawh chu heti hian kan kal lo thei ta si lova i a pawi pawh kan tia. Nakinah Pu Hmangaih te ho te, a Pu Sanga te, a midang dang ho pawh hi lungrual taka i tuna Mizpah headquarter ina a thawk a kan rawn ruat te hi an rawn zawm cheu kan beisei a, i tha taka a hma aia chak zawka in kal te hi kan beisei a ni. Chuan hei hun te kal zung zung a, Champhai la kal leh tur kan ni bawk a. I khut atanga headquarter atanga i president tur OB chin pathum kha kan rawn ruat a, kha kha i hei an an ni pathum an awm kim a, president atangin kan ko vang a, Pu VL Thazuala. Hei President tura a tawng kan dah tur a ni e. I lo la ding lawk rawh, lo ding lawk rawh. Chuan General Secretary turin Pu Lalhruaitluanga Varte an ni pan hi Khawzawl a awm an nia. Tin Treasurer turin Pu Tlangthanmawia a ni hi Chawngtlai atangin hei a rawn kal ngar ngar mai a, a lawmawm ih a mimal takin ih a chungah pawh lawmthu ka sawi nghal e. Ih hei ih an ni hian an thawhpui tur te an ruat thei ang a, an ruat tur ho te pawh ih hei. A hming chuan kan lo dawng tawh a, amaherawhchu khang ho kha chu kan chhiar chhuak lo mai ang a. Ih hei an ROC ROC chairman erawh hei pawi ding ve teh se a pawimawh lutuk ROC hi boxing a kan bul thun na ania kan ROC chairman hi ih Pu Malsawmdawngkima ih a lawmawm khawp mai ih kan lawm tak zet ih a Mizpah headquarter hmingin inchungah lawmthu kan sawi a. Heta nangmahni thawkpui tur Joint Secretary, Senior Vice, Vice tih ang ho kha ang ho kha chu in lo inruat fel zui turah kan ngai a, keini pawn kan chhuk thlak hunah official in a thu kan ruatna chu hi kan rawn i official letter in kan rawn ti chhuak ang a. I tichuan pu kan Senior Vice President hi thu tlem sawi turin ka sawm teh ang. I tikhan i thu phawt ang u tawi teh. Pu Chairman ka lawm e. Hei Khawzawl District Boxing hruaitu kan rawn ruat chu a pawl pawl hrim hrim a hi boxing hi pawl ropui tak kan nia. India ramah phei chuanin Sport budget ah hianin Boxing Federation of India hi a hmang hnem ber an nia. Cricket khu anmahni khuan an ding a, chu kan sawi chu boxing India ramah hian pawl lian ber a ni. Chuan BFI khuanin an budget khu India sarkar hian vaibel se sawmsarih vel pe thin a ni. Tin, India ramah hianin major ah hian India hi khawvelah hian pasarihna kan ni bawk a. Chutiangah chuan Mizoram hi kan lang nal nal ve reng mai a. Kan aia state tha zual te chu Manipur leh Haryana te an liang a, ai tha te pawh an awm zeuh zeuh thin a, helai pathumna palina velah chuan kan tal ve reng a ni. Chuvang chuanin boxing hi phur awm deuh a ni. He kan boxer tha te hi chu an vanduai an van neih vanduai chang an nei a, tlangpui thuin Thiam taka kan neih ho chu an standard hi a international em em a ni tih kha inhriat a tul a. Tin, boxing hi a Mizo kalna zawng tak te pawh a ni a, India rama khawvel huapa lang hmasa ber chu Zoramthanga kha kha number one kan neih chu ni. Kha te pawh kan hruai kan hruai ve hman a. Chutiang chuanin boxing Khawzawl boxing pawh hi a tha tak e, tin kan kan duhsak khawp cheu a. Tin, All in khaidiat danah hianin BFI ina a rawn tih hi chu aw kan ti mai. A dik lo viau loh chuan kan hnial ngai lo re re. Ka zawh nei kan chu zawt mai. A khalai khi engtin nge awm dan tih hi kan zawt mai a, a tawng zawngin kan kal ngai lo reng reng. BFI pawh hi Asian Boxing Confederation hnuai a awm a nia, AIBA. Tikhan an awm leh a, i Amateur International Boxing Association hnuaia awm chho zel kan nia, Olympic thlenga awm chho kan nia. Chuvang chuanin kan chunga miten an tih chu kan awm mai. A dik lo hle kan hriat pawhin zawi tein mi hriat loin khak hi nge ni awmzia tih kan zawt thin. Chuan Mizoramah pawh hianin Khawzawl kha kan President khan a sawi hreh a, an ti lutuk deuh mah mah a ve bawk thin a, thil kha an hriat zawng zawng hi Miss Ba mualphona tur, Mizoram boxing mualphona tur ang kha puan cheh, puan hreh khan nei bang lo deuh khawp hian ka hria, kha kha chu in tih lo atan ka duhsak khawp deuh a. Chutiang zelin club pawhin nei nga boxing Khawzawl hi in fel famkim dawn lo reng reng. Tuna mite fel tak tak pawhin nei ang, Khawzawl fel ber ber pawhin nei ang mahsela in fel famkim dawn lo tih sual in nei zeuh zeuh dawn. Amaherawh chu Pathian thuai in eng nge sawi khawvelah mi fel pakhat em an awm lo, pakhat em an awm lo tih. Chuvang chuanin chumi fel lo chu tute emaw fel lo nia hriat tlat te hi a sual thlak tih tawh tur. Keimah hi sual a fel lo hmasa chu kan ni. A saw pawh chu ka ngaihdam ngai, kei pawh ngaihdam ka ngai ni tih hi inpawm mai kha tha a. Chuvang chuan in club ten dik loh tak an tih chang chu pawhin in doh hram hram a, tha te tein an hrilh ang a. Mahse vawi tam tak hrilh ngai chi a nih chuanin in tih tur kha chu in hriat ka duh khawp mai i khalai kha. Hrilhfiah hleih theih loh kha chu i a thuneitu zawkin ni tih kha in hriat reng a ngai. I pa berin fate a zilh a. A zir a zir a tih theih loh chuan a tih tur chin a zir. Pa in a hriat loh chuan pa pahnih khua lo a ni mai a ni. Chuvang chuanin Miss Ba pawh hian kan tih tura hi Khawzawl Chungsanga te, Ramthanga te pawhin tih tur hi tih chak loh deuh tih chang te pawh kan nei thin. Hei boxing ah hian keimah bik hi chu a dintu zinga mi ve hi ka nia, National Referee leh Judge te kan ni ve a, chuanin bakah elected hian ka awm a, President te kan nia, Vice President, Senior Vice kan ni chho ve reng mai ni. Kum 40 chuang hi boxing hruaina hian ka tel tawh a, chuvang chuan kan naute ho hi, kan boxer ho te hi inrin aiin an fel ang. Kan boxer te mi ngai chuan bawraw deuh sual deuh tura te ngai nga. Kan boxer lar tak tak an hming ka sawi kher lo ang. Khawlaia zan an rui palh kan hmuh hian an ding mar awk awk mai ni an hungtu te kha. Ah sar sar mi ngaidam rawt tiang mawlh mawlh mai ni. Chutiang khawp chuanin kan boxer ho hi an polite a ni. Chuvang chuanin khalaia kha boxing a kaihhruaina khan inhriat reng a tul in ka hria. Khalai kha kan hriat a tul a, tunah pawh hei Pu Tanpui te pawh ka president a ni, kan boxer thin a ni, mahni ka boxer thin a ni, ka pa aiin u awr tawh a ni, ama erawh chu ka president a ni miau, ka rawn zui ka lang a tia, ka hman lo ka ti pawhin ka la tia, ka kal mai, ih helai kha tul ka ti ve bawk sia, khalai tak thawi nun nun kha. Pawl kan inhman dawn chuan khalai kha a tul a ni mai. A hna te chu ka ngah ve lutuk ka ngah ve khawp mai a. Mizoram buai pawl tak zinga mi ka nih ka ring ve mahsela kan theih ang tawka kha helaia kan kal a tangkai ve dawn a min hriat miau khan kan rawn kal mai ni. Khalai te kha thuawih nun kha neih a ngai ni. Chuvang chuanin a Pathian thuah pawh missionary te en mai kha a. An ropui hmel vak lo mahse an inpe tlat alawm. Pathian rinchhan in an kal a, an va tangkai lutuk a ni mai. Hetia en mai kha chu engmah an inhmel lo. Chuvang chuan khalaia kha in inpeng a, boxer tha tak tak in chher chhuah tih ka beisei khawp mai. A khawchhak te chu boxing thatna tura kan ngaih thin. Chakah pawh inchaiah inbuanah tun hma atanga chakawmna hrin a ni a, mahse chung zawng zawng chu a pawimawh ber chu a hruaituin a hruai a ngai. Boxing coach a te ber kha maw te in lo ti ang a, a pawimawh ber chu administration in mai. Administration lai tak a rorel khawl lai tak a fel loh chuanin boxing coach tha neih theih loh, midang tha kha neih theih loh. A rorel khawl kha in that a ngai a ni, chu chu in inpek tak tak a ngai a. Chuvang chuanin chu nichina ka sawi duah chhan chu Mizoramah Hianin boxing te chu kan boxer te khawvel huapa lang kan nei chho ta nual mai ni. Thil dangah hianin a harsa lutuk. Tunah pawhin Mizoram sorkarin a game beisei awm ber sport department a puan chu number one boxing a ni. Chutiang chuanin tunah hian kan dinhmun kha tha em em a, a hruaitu hian maw inphur nasa kan phur nasa a ni tih kha kan pawm a ngai a, sorkar pawh hian min ngaihsak tha viau a ni. A ti te kan sawi duat ni chu ka lawm e. President Puia Lalnienga hi ni a sawi ang khan kan khelh lai pawh referee zak zak tawh. Boxing ah chuan a a hming a hming a lan tur ah chuan boxing hi a kawk a, boxing hi lang nghal a, boxing ah chuan kan bul thut kan bul leh tawp a ni ringawt mai a ni tuna dam laiah hian chuan. Ih a ni bak hi ih an awm lo a tih theih a, ih kha fuihna thu tha tak tak hetah BFI te ih Aiba thlengin engkim a rawn sawi a, a lawmawm a, thil pakhat hian sawi tel zauh duh chu hei professional leh professional lo te awm a, lehlam pangina ih prize money an dawng tih theih tunah hian Aiba hian competition ah hian ih world level ah hian prize money a dollar in a pe dawn a ni ih chu chu ka lo beisei chu. I BFI hian nakinah a rawn introduce ve leng a, prize money hi chutah state ah te pawh kan la kal chho ve leh zel turah hian ngai ila i chuvang chuan amateur boxer boxing hi i a hlu zel dawn hna eizawnna kan hmuhna bakah hian i a hlu zel dawn tih kha kan sawi tel dawn a ni. Tunah kan joint secretary ani pawh hi Kan hun lai mi tho kan khelh ve hun lai pawha kan referee ni i an ni pawh hi a bul thut tak i an ni ho an ni hi boxing han sawi chuan an mitmengah mitthla an lo lang nghal tawh kan mitthla i engkim a bul thut atanga engkim sawi thei vek hre vek lo experience vek dawn nia. I tunah lo sawm ang District Boxing hruaitute ka hma mite an sawi ang khan engemaw Headquarter te nena thawhhawmna chungchang thu ah inrem lohna awm avangin Wendy-ah hian pawi ti tak chunga thiah a nih hnuah hruaitu thar tur te Wendy-a hetiang anga rawn ruat thar tur cheu a lo kal thei a kawng hi ka lawm khawp mai a. Boxing history sawi tur tam tak a awm. Shanghai chhukah 87, 84 atang khan boxing ah hian ka lo inhmang ve tawh a. Vawiin thleng hian ni sawi ang khan India ramah qualified referee judge te khan han ni ve a, ih lawmawm khawp mai a. Chuan hei vawiin nia tuna ka hma mite sawi ang khan kan lo kal chhan te hlawhtling taka kan ti thei hi lawmawm kan ti a. Kan hriat angin headquarter berah pawh lehlam zawngah chuan tlang hriat a ni. Kan Secretary General te min thawhpui duh loh avangin hei tunah pawhin an chungchang chu kan ngaihtuah reng tho tih hi lo hria ula. Tun atanga hun ring vak lovah hian pawi kan chin fel mai kan ring maw? Chungte pawh chu Lungrual taka kan thawh ho theihna tur atana anmahni ah pawh eng nge ni sawi duh an neih tih te lehkha tiang te pawh kan tunah hian lehkha kan pe ve vek bawk a. Chung ang atanga chhan lai zir chuan hma lak dan tur chu Executive Committee tah a la awm dawn a. Chungte ni vang chuan Secretary General thawh min thawhpui duh lo vangin a ai zawng zawng hi tunah hian ka thawk tawp mai ni. Chungte chu ni ve a, Vawimia pawh tul tak ni mah ila, boxing hmangaihna avangin hlai kan lo thleng a ni tih min lo hriatpui ula. Lungrual taka thawk a, mahni tana thawk kan ni lo tih erawh chu hria ila. Enge kan thawh chhan? Kan mission chu boxer tha chher chhuah a ni. Chumi tur atan chuan theih tawkin tan la ila. Mizoram mai ni lovin India ram, India ram mai ni lovin international Olympic thleng hawih tlang thei tura kan naute chher chhuah hi vawinia kan mawhphurhna a ni tih a tharin han hre leh ta ila. Chuvang chuan ka tel lo hian boxing a kal thei tho tih hi hria ila. Amaherawhchu chu telah chuan ka lo tel ve ta nih si chuan aw theih tawp chhuah a aw champion pui tura hma kan lak erawh chu kan tih tur a ni ve thung. Kan tul hle ang. Voluntary organization a ni. Mahse ka ti lai khan kan hun awlah chauh boxing a inhman kan tum chuan kan hlawhtling lo ang. Kan hun hlu tak pawh boxing tana hmang chungin kan hna thulh chuang si lovin a Pathian thu em em tho a ni. Aw, chuvang chuan lungrual taka kan thawh tlana nangni pawn theihtawp chhuah a boxer te hma khua ngai chunga hma lam pan tura ke kan pen tlan theihna turin duhsak a kal dan chu ni tih kha ka sawi theih tawh mai sia lawm e. Hei kan nei cher pawh champhai lam la pan tur kan nia kha kan hre vek ang a, tunah ih a thawk hetlai a president a kan ruat thar Pu Bial Thazuala'n thu tawi te ih han min lo Chhak chhuah sak ve se i tawi te ka tih khan a tawi leh lutuk palh ange hun rin lo mai teh nangmah ni zingah nangmah chu kha i kan sawm dawn si a. Kan nih dan chho te leh khatiang zawng kha kan ngaithla kan hria tin kan sawi loh ang pawn hre vek tu an ni kan hria. Nia tuna min ruat thar te hi kan tling lo a kan hreh amaherawhchu Boxing kan hmangaih ve bawk si a, hetia Thulamina min lo hriat takah chuan din leh loh chuanin boxing kha a thi dawn sia, khami ni avang khanin kan hreh chung pawh kan tlawm ngaih chho kha ngai kan hreh, ka inhnawn kual a khan a nang ni rawh, a nang ni zawk rawh ka intia. Chuti reng reng chuan kan kual kan kual a, amaherawhchu kan thuthlukna chu he hruaitu chu hminga din a ngai bawk si, eng pawh ni sela kan vaiin hruaitu a inngai ang. Eh a hming putu awm a ngaih avang hian President ah chu chu ni a ni a tih ve ngaih avang hianin a hming chu ka invuah phawt ni rawh se, amaherawhchu kan tan ho a ngai. President pawh President anga a awm tel tun a ngai lo ti zawng ka inthlem a ti khanin ka inthlem lut tawp a nia, hei khatiang vel khanin ka indin chho dan a hi kan hriat tlang khawp mai a, a chhungkua pawh pahnih te te vek kan nia, ni khat haw lo a hmei mai thin vek kan nia kan chul lutuk a, khatiang khatiang vel kan nia. Tin, chumi bakah tin hruaitu kan lo nih hianin kan hma a tla chu boxer tha chher chhuah kha a ni ta der mai a, kan hma hi a ko khawp mai a, kan hreh tlang tih kha kan sawi leh duh a. Nangmahni na headquarter atanga min rawn back up loh chuan kan thar ropui si a, la hruai tam lem lo vek kan nih avang hianin nangmahnin engkim kha min rawn back up a, tichuain in tih ngai tichuain lo ti ta cheu min tih zung zung min rawn fin chhuah a, min rawn kaih harh var a kha kan ngai intih laiah khan nangmahni pawh kan ngen tak zet zet cheu a. Nge, kan famkim lo ang, a ho ngaiah min hau ula, a khak ngaiah pawh min khak ang cheu khang zawng zawng a kha hreh loin kan mawl mang a ni tih hi min hriat sak ula. Tin, hei khawvel thilah pawh keini pa fing ber ber te, pa lehkha thiam, pa pa hawi zau kan ni lo khang zawng zawng a kha min hriat thiam a ngai a. Tin, kan thar hlawm deuh avang hianin headquarter lam mi pawh in hming a han koh mai theih te pawh kan nei lo zauh zauh ang a, kan la thar a, a sawi leh sawi hnu khangah te khan in mi ngaihdamna a han dil nghal ni sela, engkimah district dang ai hianin min ngaihven tur te pawn kan ngen cheu, kan kan mawl mang dawn, kan blind dawn lutuk a la hruai tam lo hlang kan ni ka tih kha, chuvang chuan nangmahni khan min fin chhuah a, engkimah. Min back up kha kan ngen a ni. Tin India hei hman leh hman loin ka insawm khawm a, ka inti chawp bawrh bawrh a nia. Khang laiah khain in duhthusam pawh kan awm thei lawng tih kan ring amaherawhchu Khawzawlah hian kan thahnem ve tho a, hetia min rawn ruat nge takah chuan hma te kan lo lang a. Inrin ai nasain kal kan tum ang, a tha thei ang ber a, kal kan tum, nangni rin tawk tura awm pawh kan tum ang, khalai zawng zawngah kha kan kal ang a, in a hre chho zel turah ngai ila, chumi piah lamah chuan in back up kha kan ngen nawn leh mawlh mawlh cheu tih kha u Chairman ka sawi theih tawh ni rawh se, kan ding deuh ve thut sia. Boxer te hi thusawi thiam hi kan ni ngai lo a. A inhnek lampang hi kan thiam hi ni lo tlangpui a, hei kan senior vice te, kan joint secretary hi hruak chi ang te ang te hi chu hman atanga thusawi tha i thu tha tak tak an hriat pawh a ai tha mah a thu chhuak thiam ho an ni tawh a, an mi experience an ni hei an hlu a, keini kha chu kei thleng pawn ka ni thusawi pawh ka thiam lem lo. Amaherawh chu a pawimawh ber chu i kan inpekna kha a ni. Tunah pawh hian i hman leh hman loin i rawn kal khawm a, a lawmawm ka tia hei chawltlai atang ten Pu Mawi te kan lawm tak zet a, i hei a hmingin i bul tan tur te ni si a, i Mizpah hi hei a hma hla thenkhat te chuan an han sawi, Mizpah atangin pawisa tam iang vel bawr te an sawi. Mizpah hi i sum leh paiah hian sawrkar atang hian kan kham khawp kan hmu lo. Hmun dang atangin hei hutu fel tak tak hruaitu hmasa ho ten engtin tin emaw in lo dap a, kan saving i kan budget bak kan saving te kha i a ni kan hman ni tih khan min hriatsak kha kan duh a. I boxing ah chuan a ti tang tang ho, zirna lamah pawh ni tho, a ti tang tang, harsa tak a ti tang tang hi hlawhtling a te a ni zel tih kha kan kan thupui ni thei sela, hei a hmingin umm cheng sang thum te hi in sil vel leh register bu emaw neuh neuh in lo lei nan hei te hi kan kan pe chu ngawh rawh treasurer ah ka ka hlan nghal dawn. Hei hi i a bul in tan nan register book te treasure khami in sil vel neuh neuh han siam nan bul tan nan khan tikhan kan tih theih tawk ah min pawm sak ula. Tin, kha Sangli sang thum a ni ang. Awm e hei, kan program chu kan zo lo a ni tawh a. Kan function kan zawh hunah hian i thlalak huna te kan nei anga kan kan hun tih tawp nan Lal tawngtai na i lo sawi rual ang aw. Kan Pa Vani hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vanah hianin lei a mit rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil sualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tih sual a ngaidam ang che. Sual tur thlenna min hruai lut sual che. Mi sual a tak chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theih te, ropui te, thatuan i ta ni sia. Amen. Awle. Hei tunah hian Misba lampang Boxing Association a kan hruaitute hmel kan hmu a. Helaiah tuna function kan han ngaihthlak tak ang khan Khawzawl Boxing Association ten hruaitute leh Khatiang thu leh hla ngaichang tawk lo leh thu awih tawk lo in an awm avangin dissolve ngaiin a awm a ni tih kan han hria a. Tichuan khalaiah khan kan pute hi zawhna pahnihkhat han zawh belh lawk an duh a, helam atang hian kan han zawt mai ang a. Ih Misbah hian eng ang chin nge a cover? A kha district level ang chin hi nge ni a, a ai hnuai te pawh kha enge ni a inkhai diat dan lai a kha min han hrilh sela tha nge. Aw Miss Baina kan cover chen hi chu district hotute kha district administration kha kan hnuaiah an an affiliate a, chuan an hnuaia club ho zawng zawng kha chu district ah khan in affiliate ve leh ta a ni. Chu chu a inkhai diat dan kha a ni ta a, an club neuh neuh kha Misba hianin kan rawn rel sak ngai lo. Amaherawh chu thurawn a rawn lak chuan thurawn chu kan pe ang a, anmahni jurisdiction chhungah khanin an rorelna chhungah kha chuanin district hruaitute khan pawimawh em em mai ni. Misba ang pawhin an function a ni mai. Chutiang tho chuanin keini hi BFI ah Boxing Federation of India kan in affiliate ta a. Boxing Federation of India hi Misba hmangin Mizoram chhungah hi chuanin Boxing Federation duh dan kha Misba in kan lo keng kawh ve leh mai ni. Chuvang chuan BFI hranpa kha Mizoram ah a rawn awm thei lo na amarawh chu BFI hnuaia awm kan ni kha mi inkhai diat dan kha chian viau kha a ngai a ni mai a pawimawh ber chu. Chuan pakhat kan zawh belh leng a, hei Khawzawl boruak bik a hi in rawn kal chhan te pawh niin a lang a, helaiah hruaitu tha tak tak leh chak tak tak Mizoram Boxing Association hruaitu lu hruma te helai Khawzawl in rawn thleng thei hi kan lawm khawp mai a. Tichuan tun hma Khawzawl District a function hma khan Khawzawl ah hian Boxing Association hi lo kal ve nual tawh ni ten kan lo hria a. Khalaia kha engtin nge ni an kalphunga kha ih hemi Champhai District ah khan an in thlung chho tihna em mi a awm zia? Ni mai ang, a ni mai ang. Khatiangin Misbah chuan Khawzawl ang khan kan hre lo, kan hriat tur chiah pawh a ni lo. Champhai District chhung an awm chuan Champhai District Boxing Association hnuaiah khanin affiliation an nei ngei ngei. Ni, khalaiah khan Champhai hnuai awm chu Champhai hnuaiah khan Champhai hotute hnenah affiliation an han ti ta, Champhai hnuai an ding ta a. Amar chu tun hian District thar a lo ni takah hian Khawzawl District Boxing Association in a lo ding ta a. Chumi lo ding taka chu Mizpah in ad hoc in hruaitute ruat ta a. Tichuan hruaitute nen hung engemaw chen kan thawh ho a tha taka kan kal laiin amar chu tun hnaiah hian kan hotute helai khawzawl hruaitute khan Mizpah headquarter thu zawm lo khan anmahni thu in ti lo tura ti chung pawhin election te khan lo buatsaih lui ta a. Khati ni tak siah chuan Mizpah Action Committee ah Executive in an ngaihtuah a, Mizpah Executive ina action. latu te member ho hnenah khanin ti mai ang a board hnenah khanin an han theh lut a, an chungchang ngaihtuah turin an nen uluk takin inquiry an lo la a, tichuan ih explanation hi ti mai ang insawifiah tura hriattirna te pawh an pe a, mahse chhanna mumal tak leh lungawi thlak a awm lo vangin pawi ti tak chungin Khawzawl district kha thiah a lo ni ta a ni. Chuan an hruaitute pawh thiah a lo ni takah chuan ih an term kha a tawp zui ta a, tichuan vawinia hian term thara a dawka chelh turin hetiang hian ruat turin khulam atangin kan lo chho a ni. Zawhna hnunhnung ber atan kan zawt leh duh a, tichuan kha kan hriat leh kan ngaihthlak tak ang khan helaia Khawzawla boxing hruaituten A lu zawk ti mai ang, Mizoram zawkah te a kaihruaitute thu awih loin pal zutin inti teh ang. Tiang khan anmahni duh thuin an han kal lui a, tichuan an chungah hremna te lek an han nei a. Tin, a mimal tak te pawhin President anga hma lo la thin Pu Lalhmangaia te pawh i suspend leh hrem te an ni chho a ni a. Tichuan amah bika kha engtin nge ni a hremna dana kha i fix chin te a awm em? Tin, amah khan ngaihdam te rawn dil ta sela enge ni a hruaitute khan han ngaihna thiamna amaw han lak luh lehna ang chi dan ang chi te kha a awm em? Kan chhang nge i zawhna kha point a tam ang reng a, Pu Hmangaia kha hreh tak chunga i Pu Hmangaia leh a pawl te a hma a thawk a kan ruat te kha hreh tak chunga i ṭhiah an ni a, a chhan chu inthlanna reng rengah hian Mizpah headquarter aṭang hian va inthlanpuitu hi kan in-detain ṭhin a, anmahni pawh kha milawng kha inthlan an lo tum ringawt tih kan han hriat khan i lo la inthlang su, keimahni hriatpui lo chuan tiin lehkha te kan han thawn a, mahse an ti lui ta a, khatiang ti lui chuan kan duh amaw duh lo amaw? Mizpah kha chuan District ah hian Administration hi kan lek kawh hi a ngai si a, kan an Committee a hreh tak chungin a Committee ah pawh chu kan uluk Committee kan an tih pawn Executive Committee pawn kan rel mai thei lo tih Disciplinary Action Committee kutah a hranin kan pe leh a, Disciplinary Action Committee khan ih an zir chiang a tikhan ih an a dinhmun engkim mai kha a pros and cons a kha a lo zir chian hnuah Executive Committee hnenah a rawn theh lut leh a, tikhan Executive Committee kan rawn ko a, ih hreh tak chuin a lo theih si lo a, anni ang kha tiang ang kha kan ngaihdam chuan nakin zelah pawh a Mizpah Administration hi chhiat phah dawn a District kan enkawlna hnuaiah hian. I chuvang chuan hreh tak chungin kha thuthlukna kha kan han siam ta a nia, hemi Khawzawl District Boxing Association thiah kha tin khata a hma la tu ber i a a hruaitu ber kha Pu Lalhmangaia Lawndo kha i thu leh awm hma chu Aw, thu leh awm hma chu i boxing activities hrim hrim ah Mizpah organise ah i inhnamhnawih thei lo turin kan suspend hrih a ni e. Chuan Pu Hmangaih te hi kan haw reng reng lo va, Pu Hmangaih te leh a thawhpui dang a hma lo thawhpui na pawh engtik lai pawn kan kawng kuah thei a, amaherawh chu a hma pawh khan insawifiahna hun te I kan han pe a, an rawn insawifiah duh lo va. Chuvang chuan i keimahni ah chuan kan boxer te, kan boxer hruaitu, i kan district hruaitu te tu pawh hi kan thawhpui thei a, i tumah thlir hran kan nei lo. I anmahniin ngaihdam te an rawn dil chuan hetah lehkha te an rawn theh lut turah kan ngai a, chuan Mizpah in headquarter in a lo ngaihtuang a, tha a tih danin i tha leh awm a tih danin ro la rel turah ka ngai a, khami a kan a chawp leh chil a ngaihdam vut tih te eng emaw a hun tih velah kha chu i Executive Committee. thurel tur a ngai. Sawi tur dang a awm tawh lo maw? Ni awm lem lo e. Ale ale. Awle khati zawng kha tun huna Misba Boxing Association hruaitute thukhawchang leh anmahni thu leh hla kan han zawhna leh chhanna awm thei ang chi te kan han tihchhuah theih te a ni a. Tichuan next ah lo ngaichang ula Pu Lalhmangaia Lawndo Misba ina an dissolve tak leh an suspend tak te pawh eng nge ni thil awmzia tih te pawh kan rawn ti chhuak leh turah ngai ila amah biang biakna leh kawmna te pawh lo ngai chang zel ula a tha nge. Awle khati zawng kha tun hun atana kan thlir ho theih te ni rih phawt teh se.